hei ni zan khan tlai hmun a en ka kala cham thin deuhin tlai a kan hria ni a he in nei tu pa hi ti buai tu om thina he in lu tu ma sa hi bike a accident a accident rangan rei vak lawa khuma ama khuma amu hluma ama hi ti buai tu chen thil tu anei thina buai thina ti chuanin he in hi midangin an luah le a he in luah tu pa hi ti buai tu anei thina a zan mu te ka ke a ten lo pota te ti chuan ti rang rang in satna tok thina chun za ina hian in ama ka zuk phone a in om mani chuan ma sai lo zin de cha bi lo kenga in om nge ni ti hriat nan pon lama tanga ti thei ang kan ti ni a nakina rem changa lai in lu tu alo ho vela in chunga hian ti le kan tu om mani a mani chuan in thom do hi ka kat chau maya an en om nge ni ti ten on hriat takin kan on da chok sim siwani helai in chen thil tu helai in ron lu thar lo ti buai thin a zan mu a ke lo pot thin kha in la om ani chuan thom an nei teu in om nge ni ti hriat na tur thil engamani thom engamani engri po poilo I om nge ni ti chian nan are ngoi maya om hi om to lo nge mani hei ba khi kan lut thei si lawa tangin vai ni vel te leila hei in chen thil tu thla sang thla kan ti emo thla rau sual kan ti emo ram huai hei in nei tu pa hei in lu tu pa lo ti buai thin ila om ani chuan thom an nei te thom han nei te engamani thom helai hmuna hian he in nei tu lo ti buai thin engamaw tharau sual I om ani chuan tharau kan ti mo ram huai mo thom han nei te re khop me kalkol chinanga kalkol chinila tong ring vak ngam lo then om khoveng hi kan ti thapa lu tu kang ti hla oma aruk thei ang darin nei sa ina po kalani a in nei tu pai karon thapa ama atak hian thil ni dan hi phone atangin ni a soi thiang vak lama in chung kha chu ni hei room ani a chauka ani a he in chen chil tu I om ani chuan thom an nei te engamaw thom han siam te thom
helai hmun chen chilh tu hi awm ani chuan he in nei tu pa lo ti buai thin a zan mu hil lai a ke a lo put thin kha hi awm ani chuan thawm han siam te chung lamah khan thawm han siam te tang hian kan lo chhun dawn ani tang he chung lam chu lang ve theina awm chhun ani a he inah hian awm mi awm ani chuanin thawm han nei te he in chen chilh tu tharau emaw ram huai kan tih i awm ani chuan thawm han nei te a reh khawp mai a engmah thawm awm lo a saitawng khan a nei tu pa hi lo zin hmana poi lutuk a zan in zan tirah han ka hre chawp chilh cheuh ani a an kal ani a tarang hian voi ni khat ti lela awm lo chuan zan e tan chuan duh tawk mai pawh hi a pawih lo a helai hmun he in chen chilh tu he in nei tu pa a zan mu hil lai a ke te lo put a thawm lo nei thin kha kha ila awm ani chuanin thawm han nei te engamawni sign ila awm ngei ani tih hriatna tur thil he in chen chilh tu awm mi awm ani chuan thawm an nei te engamawni thawm han siam te chung lamah khan helai hmun chen chilh tu awm mi awm ani chuan thawm han siam te a reh khawp mai khar chhi ni la